Ang lo thei hle a. Tamil Nadu-a Independent candidate Thulam Saravanan chuan thlantlin a nih chuan a thlangtute chu helicopter te chi leisak a tiam bakah an bank account-ah kumtin cheng vaibel chhe khat a dahsak ziah tur thu a sawi. Thulam Saravanan hi Tamil Nadu, Madurai South constituency-a Independent-a ding vein mipui hnena a tiam hi a danglamin a hraw hle a. Saravanan chuan thlantlin a nih chuan chhungtin Helicopter te chi a leisak tur thu a sawi a, chhungtin bank account-ah kum tin cheng vaibel chhe khat zel dah a intiam a. Hei bakah hian a bial mipuite tan Space Research Centre leh rocket kah chhuahna hmun siam a intiam a, hmeichhe pasal nei tur chu rangkachak pek vek an nih tur thu leh chhungtin chu an inchhawng chhawng thuma sanga sak sak vek a intiam a. Hei bakah hian a bial mipuite thla a an zin theihna tura ruahmanna siam a tiam bakah Madurai chhim lamah vur a siam tlang a din tur thu te pawh a tiam bawk. Hei lo pawh hi thil tam tak tiamin chhungtin car a leisak tur thu leh inchhunga che tura robot a ngaihtuah sak tur.